hi lai hi phun chong ah hian in ei lai phun chong ah hian ai zo thlang a hian zunin mawi deuh mai lo ma van tlang zunin mawi deuh mai lo ma hei ti ka nih hmel a an nalh khawp mai an siam tha hem khawp mai tute siam nge chu ka hrelo a helai compound nei tute ang ka ti box sia hei tan thutna awm hala nuam khawp mai dawhkan tu nei mawi khawp mai hei kan lut chinang kian chung solai so barrel emo bur plastic bur lian ang khamo khatiang kha an dan ni mela tuiek mai lo tu te chuan mai lo tu te ni chu tha khawp mai a thing po a tha a an hnoi dak box se zun po nom khawp mai kan zung ani kha ve khatna mawi sin helai hi phun chong ani hi mo nal khawp mai